Mizoram Merchant Association Mima YouTube channel a kan lo lom le vek a chu Mizoram Merchant Association Mima chuan hetiang hian press release a chua Sumdawngte Thil ti to lo Turin le Kawng Siamṭha Turin Mima-In Ngen ni som pakwa oga sang ni som ni palia Kolasip District le theipo sang intel khomten an ro rel ni som ni pani oga sang ni som ni pali nulama tiamchin omlawa le thei engma Kolasip District chunga tlan arem ti lo thu chwa an siam chuan mi puite a hong thei le tura Mima chuan angaya hetiang an ti chan ber kan chak lak na kong chhelu tuk hi Mima chuan avein ni somni pali July sang ni somni pali khan Siamṭha tur Ngen na chu chwa alo nei to a Kolasip District motor nei tu te malak tum na hi a tha in Kawng Siamṭha tur hian malak thwai ni se a du a ler thei po sang te malak na Kawng Siamṭha tura nor na hi Mima chuan a thlop tlat ani motor tlan lawin a hong le twar tu ber tur te chu mipui te kan ni a sarkar hian rang taka ngai to in mala thwai se ti hi Mima puin a du a sarkar angen ngal ani he kawng danin a hong tur a lang chu kan ni tin mambo ei le bar oil thlengin ani le dawna he thila hian Sumdawngtu mai in kan thil zawrh te chhebrel lo tur le ti to lo turin angenin a hriat tir ani lo ti to le chhebrel hriat an ni chuan Mima-In tha ati angin hma ala anga apuang zar dawn ani a hnuaiah hian Mizoram Merchant Association General Secretary RMS Tongkimin hming a sign ani